ATL Road siamtu SLT Company in PWD khawl tlang LDF Park bula paver finisher leh tandem roller an dah chu misual tuh tih hriat loh ten nizan January ni kua sanghnih 26 zan khan an suasam a. Wiring zai chatin helai hmuna PWD in mini roller an dah pahnih pawh misual te hian an suasam tel a. SLT Company te chuan an khawl siam that nan chawlhkar hnih tal a ngai dawn niin an sawi. PWD Road Division 1 hotute sawi danin Pukpui Dai LDF Park bula PWD khawl dahna hmun khawl tlang an tih maiah hian ATL Road siam hnathawktu SLT Company te hian an khawl leh bungrua te an dah a, an khawl pahnih Paver Finisher leh Tandem Roller te chu nizan khan mi tu tih hriat loh ten a wiring an zai chat a, a siam that nan a tlem berah chawlhkar hnih tal an mamawh tur thu company hotute chuan PWD hotute an hrilh a ni. PWD hotute chuan an department mini roller pahnih pawh misualte hian an suasam thu an sawi a. Report an dawn veleh vawiin tlai lam khan department hotu thenkhat ten a hmunah an infiah nghal thu an sawi a. An department khawla a part thenkhat te an ruk bakah wiring pawh an zai chat tih sawiin helai hmuna an khawl dah te chu tun hma pawhin a part thenkhat an lo ru fo tawh niin an sawi a. SLT Company hotute chu wiring zai chattu man chhuah a nih theih nan Lunglei Police Station-ah FIR theh lut nghal tura an hrilh thu an sawi a ni. Tun tum bakah hian ATL Road siamtu SLT Company te rawra herna khawl Mausendaia an bun pawh thla kal ta December ni kua sanghnih 25 zan khan mi tu tih hriat loh ten a tluang hrui conveyor belt an lo zai chah sak tawh bawk a. A thlakna tur chu thla khat dawn nghah a ngaih avangin company hotute chuan an tum anga hna an thawh theih loh thu sawiin hemi tum hian Mausen khawtlang hruaitute hnenah thil awm dan an thlen thu leh khawtlang mipuite an lo infuih tur thu an sawi avangin FIR theh luh a nih loh thu PWD hotute chuan an sawi bawk a. PWD Road Division 1 hotute chuan ATL Road siam hnathawh mekah an department chan huam chhungah Kawng hai khawh tur chu kilometre riat a nih thu leh tun dinhmunah kilometre nga hai khawh tawh a nih thu an sawi a. Kilometre khat vela thui WBM an phah tawh tih sawiin kawng tha leh tlo a awm theih nan company hnathawk chu uluk taka an vil reng thu an sawi a ni.